KEIMAH NGURTHANSANGI bunglina Ziaktu Samari Reipok panlo biak moin min ron khola apu manum lo wangin last period chu kalak sakangay ni mail pon thleng chu min thla a ka kaldon chuan ni china ka soi pathloi kha a fanu lo ni tala ipa nu pui thar chu ilo pom theyangem ti in min zota ka ngai to a ka pa hlimna chu ka du pui ngein ka ring chu wang chuan ka chana chu o ti ani a hlimna ain ka hlimna ngai poi mo zo ka voi khatal ka thutluk na siam wanga a hlim do na ni chuan ka pom pui ngein ka ring ti in ka changa a lom mel tak zet school ka thlen chuan biak moi chu man mo deuin a tlan chhuaka sarti hawa chan ka zo chuan chuna khan naw pang ho thil siam a eya a tho na tura thok lowa atlan to an lo ti chuan kanui ringot zirtir tu dang den en chuan biak moi chungchang kan soya kan nui ho dar mai biak moi hi chu amonga jang sia nula mel hlim thei tak ani boka ne lo hi chu har velom miss mali chuan ati a midang ponan pom tlang viawan yang an soi mai kan ban nu a keima in ka ho a in ka thlen chuan ti tur om piang chu ka thinga sok ka ptvn po a entui khopaniang engmaron soilo boite heta local te ti in ka mun phia lai chu min ron khowa engi a ti pa ka phei chuan miswal nu swal ja hi en maro kha abeng le to avan swal mai tak atili a kalau nu iliam san tangot chu moi soidu chu ka ti chuan miswal nu kha swal emalom atili maya nui chungin ka mun phia lai chu ka chhun zoma ka inti fel nu chuan khwa po thim ve lek to zanria kan elai chuan putian ming sang ani na kan chan chin chu min zot ve te hlola ka chang ba deuh chu ka pi le pitin min lo nui ve le chonga keini pani chungchang chuan kan chung ko hlimna chu a thlen ve chiang ani ipa chan chin shil to em in nei lamte in tin to reng em ite na ron ti chuan ka hre chuak chia ka pa bula bial pa ka nei thu ka lo la shil lo reng chu ni in ila shil lo ani mo ka pi in nui pa a lo ti chuan ka thei mil dai alom ti in ka nui ve tangot chu nia shil ve ngei chu ngai ani dariat vela mingsang an lo len tur thu ron soya atlaya ka in bol le nu a in te chu a fel fa yim ti ka en kwal soka bial pa te mu alan trop chu ka du bi khau lo ka chung te chun mu vek to lal mingsang ala chuan chanchin engma ron soi to bok si lo dar Samari tak nial don ti a chuan aron lang ta sha me engi mo hi politin duma hian aron khaya min nga reitir lu tuk wang chuan ka lo mel kur ringot chu a she thiam aniang mi chu alaron nui ang vur zuya engi lo ti don zana tlai to ka lo ti khum maka kabula chuan ron thu thla in lo chu anghal chu ka tumalom thil chin fel tur lo thu ta ka ti pal ti in ka bianga ron pia ya ana wanga tlai ani chuan lo tum khum reng chu nuam ka ti bik chia bok si lo ana la ka she chiang bok si han in tum khum bur chi poni lo chutia ka ngoi reng wang chunge ni ka mel chu ron en pa chuan ilung oi to tiro aron ti a ka bungut ringot ani chuan ka bial nu hi ka kwa thei to ngem ka ngai to te mai ania ati chuan a oma chuan ka lo bei wata alung phuri te chu ka she chiang tak zet a ang chunga ka om hi chuan ka thla muang tak zet heng alung phuri te min dwa ti shet taka ka sama chul te chu nuam ka ti me pa aka du ang zong hi ama hian akim vekin ka sia a engkim hian min hi pani tuna chuan ka ta ani to a ka ta chau eng tika ma ka thla ngai lawang in zum na kan siam dun to a chu thil hlim om takani a top na po hlim om takin top se ka du a chu keima chawin ka ti hlot ling thei lo ti po ka sia chu wang chuan ka doctor mel thatak pa bok si fing bok si fel si lalming sang hi ka mangai tak se tani kan pani chuan vo in kan hun man dan te kan soi du na ka boi vak lo ati chu ka nui pui hoka a chang le boy in ti thei em zel boka a hun hi chu atani lo chiang alom mingsang ka pa hi kan chanchin engma kala shil lo ka ti chuan enge mongai to mel hi pu a min chang mai lo ka shil du ngem ka ti le chuan keima chu min ron enin kha chu I thu ati maya chuan engtin ka ti chuan ka ngai to na siani om takhian arun nuya ka muya run fop sewin
I chung te chu kei pon biak ka du an fanu hi ruk ka di lang ati chuan oma ka lo beng data anui le te chu ka lo khap le ri nui ring lu tuk chu ka chung te nan sia ang ka ti chuan min lo fop li a lalming sang ka ming lam hian nuam ka ti ivan a tak eng thil po thleng se ka kaltir don lo chenia I du chuan apo min ti ro poi ka ti lo nang ka mangai ka bulai na turani phot chuan mi apo ka ni mayang eng thil nge moi soi thin ni she thiam lo fe chuan ka ti a thu mak pui pui hi a chak chuak fo maya a zia la chu ka she bok si lo apoi lo ti in min kwa le hlu hlu a dar som pahnih do na chuan a ho a akal do na chuan a polythene ron khai lu khamin pe a enge a ka ti chuan I bial pa hi doctor ka ni hi doctor bial nu chu an sel em turani ti in akal ta khania ka pindan lam ka pan don chuan naw pangte pindan atang zel hi lo chuaka min mu chuan a phu ve zokin ka sia a u ka zun chuak a ti chuan ka zun pui le ri a an pindan ka lu pui chuan a u zok mang chelu tuk chu khum mong lama alo nar ve bor bora he pa mang chelu tuk he chu khuma tang pon atla fo to wan sang chu ko mu thatir nu a zela chu mu ve le ngala an pindan ka chwa san don chuan zelan a u doctor kha lo valeng re em arpo khwang to aron ti chuan min ti shil hai don mai ka chan mai lo wang chuan a pi in kho thim lai ara khwang ani chuan khwa war chep to ti na ti sin khwa war chep to sia ati chuan ka nui ringot to ala war chep le ne mu le to ro ti in ka chwa san tangot ka pin dana ka lu nu chuan ming sang a thil min pek chu ka ena vitamin C te calcium te algel ti te le thil dang pumpui chakna ti angreng vel chu lo om nuala chul chakna thleng chuan a lo da chu ni in keima chuan kanui mai thansang ngur thansang biak moi o chu ni nge in ka sia ka pindan kong khar chu aron ki ri dat ta ka phone sana ka en chuan dar sari lo ri der to ka in per thau ngal wata phak ze to kong khar ka ba hon chuan lal biak moi nge mai chu lo dinga ka tep chuap chu min ei lo mel khop mai enge jingkar ka rei lo ti ka ti chuan jingkar te ti I thian nu hi thulom kengin ka lo kala min lo lom hle turinia sin ti in ka khuma chuan a thu thangal zat engine ni hi chuan tho ma hi ka tiwak ngai lo kar twanin kan thau ma a engine ni le chol ni hi chuan muthi ka am deuh thina ka har ma po in ka mului sham thin ka chung te pon min she thiama min kai thau du ngai lo heng hi enge ti in ka khumbul do kana ka thil da te chu ena I chula chak lo mi a run ti hu mai iwa in le na sa em vitamin C hi ka du ve nia ti pa in a chen cha a ming sang min pe ka ni thu ka soi chuan a lo nui na sangang mai oi doctor ngai zon chu awa shi sel thei don ve ti pa chuan en kwal tia ta anui le ra chin lelbiak moi soi turi nei ni lom ni soi vat ro kalau ti chuan a she chuak le thuta niang kalam chu run hoya mangai sanga lo jin do na ati chuan ka ngai tu a mangai sanga ti mishing tu ma ka shet po ka shelo tungi mangai sanga chu kalau ti chuan ameng dur na sakhop ngur than sang ka bial ba ka duat em le ka ngai em mangai sanga arun ti chuan ka she chuak ve le chia te duat che chuan ka bial pa ti ve mai ta che ka ti chuan atum le bur to a bial pa chu voi khat ma kalam mulawa ka sha ta ming po voi khat chia la lam ri bok ka tan chuan lo sha reng chu har ve em alom min chan lok lo wang chuan ka in thiam lo dewa eng ti turin nge lo kal don ka ti chuan I bial pa u pasal nei tur chung chang ati kha min ngai wanga lo kal tur po ni lo ka lo phur ve chiam ringota ati chuan kalai nat deu abula chuan va thu ve in I mo vitamin C hi mamla I thin rim ma zia mayang ti in abianga ka pia ya anui le theita nang ber kha tiangai chuan anuam lo ania nui reng ro ti in vitamin C chu ka pe a he tianga po ka tum lo tunlai chu ka ngai ve dewa min be khat ve sia abwai ti chu ka she ve thawa ti in athole hoka a dan tur chu ka she thiam lutuk chu wang chuan zo na zo do ain nem amamo ni in ka sia chante hi enga tan ngin umisia im enga tan nge har san na le mang an na kan to changa nem tu ni turin chan tha chuan a chan chu kal san ngai lawang she reng ro eng tiang har sa po ni se chan chuan a phat san ngai lo bokang nangin keimin neya kein nang ka nei bok chi a
I har sat na apiang kan ne na ron thlen chin ro ti thei ka nei lo ni po in ka ne mang che I thiana lom ka ni ngur than sang lalbiak moi ming puma in kau ka ngai na lo ka ti kha ka ti chuan amit tui lo tling piau to chan ti thu mal lo moi zia hi in ni tlop hlop pa chuan a ti a lalbiak moi zing kara khatyang khan su ka ril rui ti nuam lo ti in amit tui chu ka lo shuk saka nangma hi ka mangai che a ti loi ru ta I a e mai mangai sa nga ni khai mangai ka ti chuan anui le to biak moi mi tui tla hi ka dem lo me cha hi chu kan in anglawa ril runa ma chi kan oma ril runa har chi ti mai la ril runa thau si mi tui tla har chi hi an om le bok chu wang chuan tu ma hi in dem thei kan om lo me cha hi chu han in she thiam to ni la engkim hi thani mai in hawa mi ka pin dan kong khar bula ding zela chuan ron ti a au biak moi te a uina hau che mi a ron ti le chuan biak moi chu ain ru sok sok zela I u hian dam doi min phal ve lo walom a ti chuan kanaw la chuan a u nang chui dama I mi tui pot la ve lo u biak moi te hi ami tui tlana sa sia pe mai ro a ti rewa kan lo nui ringot thung biak moi ho nu a intify sok sok in pite ka pui le a ti vak tur po to lo ni leng chuan in ka ti faya chun lama naw pang hawin san piawan e chak wangin a bol lo vel le turin man sang anen dora kan kala dor kan va thlen chuan doctor nu kha lo oma aming kha Jessica ni tlatin ka sia belawin ka thil leitur ang chu kala khom mol mol than sang engma chanjin ni la she ve lo wa ang ve ti in ke chu min ron ena han biak vel kha ka pe lo wangin ka chang lem lo I du to khan min in du khum ro ti in anuya kamel thadu chuang lo thung ka in la kim nuwa in lam kan pan le a ei tur chu ka siam deuh sok sok mai khanu min tong khum dan kha du viau lo ma ila ka ngai to tluk tluka eng chunge ka shat lo chu ni ang ti chu ka in zo treng bok dar khadrik to na ka siam zawa a bol lo kim lo viau ma se atui ve viawin ka sia thil kan ei lai chuan ka phone lo ri a ka in chuan kan doctor mel tha chu ni in kalak rual chuan engi ti alo ti vata naw pang hawin san piawan ei cha ka hei kan ei mek ka ti chuan ngai to chwa thut ka nei thilin ei ve to em ka ti ngal vat an lo la ei lo wang chuan ka thil siam chu ei tir ve ngi ka du ni van nei thlak takin engman la ei lo thu ron soya ka ding chuak ngal vat in bai lo chuan ei tur ka lo ke nang che ka ti chuan min nyal ve deuh na a ka ti lui tral wang chuan apom ta kha nia pi te bula ming sang ei tur ka han pe ve nge ka ti chuan min chai le sham kha dam doi in lam ka pan lai chuan biak moi nen kan in tok hlola min mu chuan ala phuzok zui khongai kaldon alo ti vata dam doi ina ei tur ka han peng chu ka tia ka ti chuan anui suk aril ru ha mel em wang chuan achan ka zot vata vo in hi ka soi to kha mangai sang alo thling chep to a min lo chang ro ati thlata pusia mati in bula ka zuk ngak ti ang ti in min kal sana ka en zui vong vong ringot dam doi in ka thlen chuan rin ai nan lo tama ming sang a po dam lo en lai nei wangin po na thu in ka lo nga ka rin ai na rei phian le ngal ka phone chu ka en le zeu thin min lo ngak reim ka bula lo ding pa chuan ati a kala phuzok zui I bai don ti sheila ka lo kal lawang mole ka ti bai mai mai che ka ti chuan aner ve nu mai chu tiang mai mai ka hun nei zong zong hi ta na lom kalang ti in a kebin om na lam chu min pan puya anung lama ka khi vur vur mai athil ei lai chu ngoi rengin ka lo ena azam ve dewan yang min ron en le zau thin chu ka noi pui le thin even cute tak ka in rin ma chuan ka soi chuak ani bo chuan min ron en ngal vata ka zak le nu no chuan i ti in ka riat noi nya nya chu alo nuya ka za mai sia chu a ei zo no kal mai ka tum chu a phal le tlat lo amala bok chuan min thuti ra mi an lo kal lau ve viau ma ila nuam ka ti ve tlat bok si chu om dan thiam a har thil ka zo dang chenga keimah ti in min chang me su o a ti chuan she thiam che lo chuan ka lo o ve mai a tunge min mangai thu min shil kha a ti chuan nui chung hian keimah ngurthansangi ka lo ti ve a anui ve suk mai tunge ka mangai thu ka shil kha a ti le chuan ka nui zangang mai nui hok hok chung bok chuan keimah ngurthansangi ti in ka chang le a ka mangai che
ti in min kwa hlu hlu damdoi in atanga ka holam chu biak moi le mi papakhat mel fai veng ron in zui chaunin chuan kan in to ka biak moi la chu atum bura abial pa soi khani ka ringot an ron in zui chau chu an in me hi kalau ti khopa ami pa jok chuan akhat tokin biak moi chu anek le sal thina ka mu chiang viau mai biak moi min ron mu ve chuan abulakal ve pa chuan tunge ka ni zota I u nau pa du tak du lai ni hi ati chuan mi pa jok po chuan min lo chi bai wata aming ka thei ngel le to mangai sanga kania kan pi hian a shil to che em chu ka shelawa nui sanga ron ti chuan ka lo chi bai let ve wata I chan chin te chu ka hre jing mal khop mai ka ti chuan anui le sang to nui me la pureng te chu mu anuam ka ti chu min ngai reng sia ti in ka chan nu chu anek le sewa mangai sang pakhat la chuan alo ti vin hlar thung ani ka kalsan mai che u nui chunga ti in ka kala biak moi tong bulbul te chu chiang lo roi hian ka sia a an in me ka ti khop mai zanria kan ei lai chuan ka pan min lo khol hlola ka chan chuan ka dam that le that lo te min ron zot ngala speaker da in kan vai chuan kan biak ron ka ti mai naw pangte la chuan lei turan cha na samaya kan nui pui hak hak kan ei kham nu chuan pute nen an in bia a thleng ka lo sil ve mek bok ke ne na kan in biak chuan mo ka nei le nei lo min ron zot na sale te te a thil soi do nei tlatin ka sia a jat noi nya nya chin chu nin omlama kal don mai pa soi dui ni chuan soi to pro ka ti chuan thok ala le hoka a soi she mel em wang chuan ka ngai ti thazan lo boite ka mangai che ti sia ti ro a ti ma sa te te a soi she mel em wang chuan okidam thlap hian pa ka sia lom kalaka engma soi she turi nei hle nem soi to pro kalau ti a nang man remi ti le ti lo ni top maya I du le du lo ni mai a ti chuan ka she thiam chuang si lo engma soi lo chuan ngoi rengin ka ngai thla a nupui nei le don ta ila engi ngai dan arun ti hlol mai ka rin lo lam dai ron soi wang chuan chan mai ngai na ka she lo ka ngai to na chu akal thui khopa ka pa in nupui thara nei chuan thil thleng thei zong chu minute rei lo te chung chuan ka ngai to kim vek man ti the ani nupui chu lo nei ta se ama chawin to don lawa akhwa har lo bokang ti ka ngai to chuan han pompui lo chu dik che in ka she bok si lo ka ngai to zui zela keimin ngai changa nem tu tura nei to bokanga lim takin huna mang ve thei don tlatin ka sia phur o tak chuan a mel tha im kolom pui lu tuk che pa ka ti chuan a rin lo dewin ka chang aniang a ngoi deuh wangwanga rei rial lo lom ti sha tak hian I du tak takami a ti le shama a in thla sung lu tuk chuan she om min ti tir zia she om si lo pa I lim na tur ani phot chuan engwangin nge ka pom lawang ni engtin nge ro man na te in siam tu em ka ti fata a opo chu azang khai sot viau to mai a rem chuan in nei na han siam hloi ai chuan in shwai top mai la kan lo ti a u naw pa nen chawa kho sa an ni boka nang po kar li ai lo ho ve anga a ti li a karil ru chuan ma ka ti ru viawa kan nya lem lo thung kar li a ka ho dan tur chu in shil thale turin kan in cha a kan in biak na chu kan ti top ta bok ka thodeu hok mai kapute te nen chuan ka pa nu pui nei le tur thu chu kan soi hawa a tu ma chuan an nya lem lo ni mele keima chu min ven thon ber ka ni bok ke chuan thutluk na ka siam to a chu mei chia ka pa in amangai anu pui hiala ta na anei du chu ka pom pui thlapania kamut do na ming sanga phone call lo lut hlola tun ang huna min khol khat em wang chuan mak ka ti deu tim deu reu chung chuan ka changa engma ka soi ma chuan boite chung kolam thila aizola ka kalanga ya tuna hei mangai sang nen kan in siam mek kan chuak nga lang a run ti chuan min ti ham hai tak zet tuna mo ti in dar zat ka ena dar kwa pel to tun ang hunan kalani chuan jing khowar ma deuh chuan an thleng manin ka ringa ka ngai to viau mai tingi tun ang zan tlai to kal thu tangai ka ti chuan ari deuh rak raka reilawa ka u pasal nei tur kha ati chuan ka hre chuak vele chia engma po soi chip chiar man lo kalo hole hun tur ka shilawa chanchin kan in shil zel don ania ka omlo chungin na lo nei mia su ang che ati te chuan ingi mo tak hian karil rutin atlat ani chu mun hla taka kal tur ang mai hian ka ngai tu a karil runuam lo lutuk chu shi om jok
a in siam zo to niang kan kal to dona bai ka ni don sia ka man ve le ka lo bi le don sinia in enkol thala ti in kan in biak na chu ti to pa ka lo thla ang che ka ti pon a phal si lo kamu hil thei lo reng reng kamu hil thei lo chuan biak moi ka khol ringota a chan po a bial pa voina lo thleng che a lalming sang kha a ho ve le ngal tlatani amut thil chu ring to ma ila ka khol ta thawa rei po arek ma chuan a lo changa a o tang chuan alamu bik lo ti ka chiang o hello ti in a risit seta eng tak chu ti angmo biak moi mangai sang khan engmo thil che neim ka ti ngal tonga han pe hel kwal vel kha ka du lo khapa chanchin kharon soi lo te a ming ringot pon kalwa ka ti chuak ti in a ang deuh hlak hlaka a thu soi chuan min ti bang bo viau mai engi umzia ka ti le shama hui ham a ti hloi mai aril ru ha mil em wang chuan ka in thlashung le dewa ma se ka ti bai ve lak lo to boka khol chu ka da du bik lo mangai sang hi ka she thiam lo kan in mu lo na re to nen min ngai ve mia lo niang he tiang em han in kal san ma chu ti in aphun le bulbula athu soida na tang chuan engma shat mil bik lo wang chuan ka thil zo tumpo chu ka zot le ta chuang lo mu thei lo ve ta chu rei deuh tak mai kan in bia a changin a bial pa rela angai wanga ni ti ka hai lo zeb lo chuan ka nga ya mai chana in mu hi akhat ve ema ni ni khat tal chu a cham ve ka lo be sia ma se kha atlan liam le nal kha ati chuan alom lo na chu om ka lo ti ui lutuk me chia chuan duat tu kan ma mu a kan bial pa te duat na hi kan thla hlel ve tak zet sum le thil pek ai ma chuan duat kan du zok bok eng ti khan nge ka lo mu thil po ka shilo ka har chuan da ru ka pel thui to viau chun lama kan in khom tur lo chuan ka chuak lo ti theyang nileng chuan a phone call ka chang renga ka phone la chu ka nga sha ni om takin ari du reng lo maya ril ru nom tak pon ko om thei to lo zana ni a khol chu kala dong chuang lo ka khuma mu chung chuan ka phone chu ka twai le teu se ka kamu hil don ti a run ri ta sham an mo tak chuan ka changa hello ka ti chuan thoma nei lo reng lalming sang ka ti le chuan a thori chu ka sia ma se ala tong chuang lo tingi a ka ti chuan min run chang ta shama a thu lo soi chuan min thonga soi mai tur ka shelo min thei ngil ro ti te ni soi ka chang lawa ka ngoi reng ka ngai tu na chu a chol vek ni main ka sia engi omzia ka thu soi chu a she phangein ka ring engmani le lo ka ril ru ka thak a ron ti le ringota min ti bang bo lu tuk chu soi tur po ka shelo lalming sang min fiam kwal mai ami ka ngai tu azia che hi sha em ni lengin min ron khol hun ka nga ka khol la in chang thei bok si lo ka soi zong te chuan ka tra chuak lu tuka a top lam chu a ri che chau to ka ti pal ha ka ti pal chau mo ka ril ru hi shemya lo vin zet chuan ka ti a ka ngai tu te reng chenen zan tlai tu a min ron khola thumak pui ron soin ka ril ru ha i ti zwal le te a chumi nu a ka ti pal ti chau chumo ka sha tur angoi reng te chuan ka thina ti rim zwala ka om hle thei lo chu ka ve sek mai kan bai lu tuka phone po ka khoi lo ka thin rim na shelo ang makin oki zang khai takhian run ti a ka lo thok ringot chu ti chu tingi min run biak le kher ni da ngal ro tlan bo da ila i a em moni shat ngai lo na huna nun bul kan tran thali anga kan patni chawin ka du lo ka mangai che ka ti kha she reng ro o engwanga chu tiang chu ron soi ngei ni i ruyami a she ka ti a o zet chu mi pa be dong ngoi o ni ka thin rim na te ka khongen ta ka shelo ama khongai na chuan ka khata keima lam reng ka ngai to lo engwanga she ti nge ni ang ama ang khan ril ru bai deuh te khan alo le angem tuna takhi chuan abula uma ama kwa pa anem thei ka cha ka a har san na te chin fel sak thei ka chak bok khamizana tang khan a re le wanga chanchin zo tumin ka khol ngai lo a chan po hun tholo du thu soi wanga ni engtiang a hun rei nga ngai don po ni se ke chuan ka lo ngak mayang ni lai ni tu ka aizol lam kan pana biak moi pon min run zui ve a kan phur tlang viau mai
kung tuan chuan hla kan ngai thla a kan zai le thin kan suma chuan pui te po chuan nuam an ti ve viawin ka hria tlai dar nga vela aizol kan luta anuam ka ti zia chu soi mai hian a fia ka ring lo countera ramdin an min lo mo ka kan in mule chu kan hlim tak zet iwa thau to ve ti in min mu rwal chuan min lo fiam nga la ani po chu a hairstyle te lo thla ka ma se ka thian pa du tak kha alani reng tho biak moi po chuan a lo la the ngel bik lo ramdin a motor nen chuan kan in lam kan pana ka thian pa chuan a bial nu chung chang bok chu soi le a bial nu te laka a in lak kul thei te reng nen kabula ero alet ling thok ati theyang ipa nu pui tur thi ila inu thar tur chu imu to reng rengem ati chuan lu ka lo thinga tinge I phur vak na nge phure ka zam ve deu mu po kala mulawa ka pa in adu dana me che tha tak chu ni ka ring ve top ti in ka kut chu ka twai neu newa azia lu tuk a mel thasi engtin nge ipa in khatyang nula mel tha kha a chai tluk thei ni eng tek tik nge man ka zot don khopalom fiam thu ti ti hian a soya ka khi ve suk ringot side glass atang biak moi ke en chuan a phone alo met mal mola tunge biak ka ring thiam mai thung in nei nuwa engtin nge thingtlang nula ni le nga li tumem alo ti chuan ka shilo tun kar top chu ka chamin ka ring lawa rei lo te chu ka cham ka in ring tho ti in ka changa ani engchen ngi la tho don ti in zo na chumin zo zela ke pun ka shat ang chuan ka chang ve zel bok kan thlenge ati chuan kan in chu ka thira ka ngai tak zet in chu lo van lian em kan hnunga mi na ron ti chuan ka lo nui ringot kan bek te nen chuan kan luta kong khar ka kik nu rei lawa nu ruatin ron honga min mu chuan alo nui sang mai e than sang in va lo thleng ma ve ti in lu na tur kong min lo kian ngal wata kapa na ka zo chuan I lo thlen ma tia a chuak lo ka ni kha lo thu ru thingpui ka lo pe ang che u ti in zo ka lama chuan na lut le ngal biak moi nen ka pin dan lam kan pana a chau deuh nge ni amu zoi ngoi mai ka in ti vai nu a sitting room lama ka pheile a ramdinan biak moi na min zo chuan a chau deuh niang a chat thlangal ka ti chuan a lo khi deuh suk mai ramdin ka pa nu pui tur chu dot soi mia loin engi mu dan a thai ti em thu tak zeta ka ti chuan a phone khoi lai chu met thima a tir kha chuan ipa hi du tak tak ka ring lawa zep lo chuan a mel chelawa nula fing tak ani bok ipa du kha chu mak ve emalom ma se mo ka she chiang tel tela ka rin hlit na zong zong kha vom bo ang dua ka ni an in mangai dun tak takin ka shia ati chu ka lo tho hwai hwai mai mi che thalo deuh hi atong ang ti ka lo hlau lu tuka chutia nang mewin thai ti chuan ka tho veng hwai mai ka lo ti a lom mel to lu tuk chuan I doctor chu enge chanchin lo hrai ve tur che nia ana chang te hi she ve ta che ati chuan ka nui ringot ani te chu ka lo kal main aizo la lo kal lom ka ti makati mel le to khop mai min zo na sat em wang chuan ka shil le ta veka ani hi chu ka diary ni ringot engkim ka shila ka thil soi to lo thei ngil ta ila le ka bu keulet ang mai in min shil le thiania ka rin ni aizola chuan mai chana ka mu nge nge yangai an ti deuh trala kan tum donia ka ti ta kha reilawa ka pa chu lo thlenga min mu chu alom mel vur vur khop mai dar saria zanria kan ei hawa anu pui tur chanchin chu ka zot mol mola an in ton dan te thlenga ka sha du wang chuan min shil chip chiar khop mai e kham nu thleng chuan kan la chuya a soi zonga hlim mel te chu mu anwam tak takania a chang le kan han nui ho le bok boka ramdina po ala thu ve reng mai ma se a u naw pa minga soi chuan mak ka ti khopa ming in ang chu a theina meu mai ma se ana tho soi lan phei chuan ka thoto po in ka shelo lok pa ani chuan anaw chu en khwa ange ti chu ka zota a chan na chu karin ang hi ni lo sham te se ni take in she nge yang ati chuan ka ching deuh sok engtin nge ni thei biak moi le ramdina chu ka mela min lo en ve reng wang chuan ka nui lui thei lo ka ngoi reng wang chuan biak moi zokin kan doctor lal ming sang a himo pachang ati ka pa chuan phurti shat takhian alo bu khuma ani thei lo he tiang he thleng thei lo ka ngai to na chu a boi noi mai ka ko chung chu asa vut vut ni mai hian ka shia ka pan zo na min zo ka hlo wang chuan pa ka chaw to
tia dingin pindan lam ka pan ding nga la min lo au na po ka chang to lo ka pindan ka thlen chuan ka om domin thok ka lawang wanga tun maya ka thu hriat khan min chhong lu tuka om dan tur po ka she lo engma ka ngai to theilawa ka vai roi mai ka mi tui tlak lai reng ka she lo ka phone ka han bana ama ka bia ka nga ye ni engkim hi a shevek to zo ka ngim voi enge mozat chu ka khola chana lo ka ti thei om chun ra chu ka tum lo ma se ka mi tui ro dan sen lawin alwang chuak thung khwa rel duan lok hring nun chu tiang tur hi em ni hlim taka nun ka man ka lo in be se ya chu be se na chu secondary lo te chungin a ke chevek mai si ka na ni ke hian ka pa nu pui ni mai tur naw a om zia chu ka putia ni mai tur chu ka hmanga ya ka hmangai tak zet ka chapa hei ba ka che om hi a om le thei do nim ni voi engzat nge lal ming sang chu ka khol ka she to lo anu a phei chuan a switch off maka ka ipik zwal tel tel mai ka khumbula chuan ka thu renga ka ngai to na chuan kan nu hlui ngai om tak hlim da ka kan om ve hun chung rei lo te kha achui ki ra a rem lawa a rem thei lo ani ka pa in kan chung chang hi sheta se engtin nge nga yang lalming sang a po chuan engki ma she to ni nge yang min bia ka tum lo dana ti hian kan top ti na emni ang ka mit tui bok chu than sang ramdina o ka sha chuan ka mit tui chu ka shudeu sok soka om zia om lo ka shu ngun bau le atla tam ni mai in ka shia hei chanu a ron ti chuan in sum ka lo tum na zong zong kha chha dar vek ang mai ani ka chapa ka chan te po chu ka za zo to meu lo biak moin min ron ko a amak e mai ati te chuan ka cha an ti chuak zwal reidon ka cha nu chuan ka zoi vek mai in ka shia ka ngoi renga ka chan te min biak na chu arul tok te te in ka changa an beidon mel khop mai I cha vak khan om zia nei lo ti sia ti ro cha bel lu tuk lo te ram di na ni cha bel min ti mo ka chung ril na te hi thil dangin ti lang theila ka chap bik mia lawang an sha tok lek chuan ka ti a min chang to lo biak moin min ria puya ka khuma chuan kan pani in kan mu a mut thil chu har takani ka tlai war ti la ka soi swalin ka ring lo jing ka thote chu ka ni hui mai jing kar tang chung te le laina nai te an ron kal khoma an hlim mel hlum khop mai hlim mel putlui ka tum viau na chu a har lam shetani ka pa chuan ka omdan chu alo she thiam aniang min en chik thei khopa kanui lui sham sham ani man in hlana in roi mai kha an ti dan ani a dar som pakhata chwa tumin kan in buat sai hloma biak moi po chu an tir kwal na salu tuka mu po kan in mu meu lo karuma ka thut lai chuan kong khar hi ron ri a ka om lo lu dro ka ti chuan ka pa hi muang chang in ron lu ta ka mu ral chuan pa tingi lo kal sun ti in kanui lui thei sham ani min nui let lo chuan min en vung vunga ka she thiam lo pa ma moi nei yem ka ti le chuan min chan na chuan min thong lu tuka soi mai tur po ka she lo min sang anen chuan engtin ngein omang ati le phei chuan ka en deuh top to tinge engma min shil ve lo ni ka shat mi alowin I lo twar chu ni ve sia ati chuan tun ma akapa min duat em thin a hlimna aya ka hlimna ngai poimo ma sa thin tong kam kha ka she thei keima wango ta a hlimna ati chiat chu ka phal lo ani ka pa ta na ni phat chuan eng po ti ka huam ka mi pa mangai em kal san te thleng chuan ka huam ani ming sang anen chuan in soi dun to em a o tang chuan nom lo ti ti ka she thei keima chu in sumin kanui luya voina nupui nei to dona chu tiang ngai to su ti in ako chu ka siam that sak mol mola min en reng wang chuan in sum chu har takani I mangayim ke ni chu kan rim lawaniang he tiang thil he thlenga lom khwanu ruat lo na na chu kan hlim thei chuang lawang ti hian to pila atu ve tan po thazo kang ti in karil ru dik tak chu ka soya a mela min khongai na le lai nat na ka mu chuan ka in sum thei lo ka lo em wangin ka pa chu ka kwa ringota she thiam takin ka hnunga ron chula ka chap ta top ka fanu khongai thak pa I fanu chak tak lom ka ni pindana tanga kan in zui chwa chuan biak moin min ron pot changa enge ka ti chuan ameng kwal ang shuk shuka thom re na lai deuh kan thlen chuan
lalming sang a khana run khola mu che du thu soya ati chuan min thong ve dot mai ni zan khan voi enge mozat biak tumin ka beya voi khatte ma channa ka mulawani kha engtin nge ni don I mu du donim ati chuan ka mu du thu in ka lo changa makti mel deuh hian min lo en I du tak tak mo ati chuan atop nan tak tak ti in ka chang kan ina tang kan suaka kapi te phul tuk chu an ri chula an thom po an hlum viau mai biak moi le ramdin na chu an in phur chuaka ke ro mu tur ka nei wangin ka scooty in ka in khal chuak thung min lo nga na tur a soina lam chu ka pana mani le mani in fui mol mol chungin ani ka kalni ka kal chan ka chian em wang chuan ka hu phura mai chana in mu po chu ka she lutuk a mel ka mu anga ka ril ru dang lam chu ka hlawani engtin nge min lo don son don ti po rin dan ka nei thiam lo amun soina ka thlen chuan mi pakhat hi bike ngeng hian a lo dinga kot sut duma ha a anung lama tang po chuan tunge ni ka hei lo na sa abula ka scooty ka ti din chuan min ron en vata a mel po chu ka en ngam lo ngoi reng chuan ka scooty tang chuan ka chuka ka mit sir le ral ral thin ngoi rengin abula chuan ka vedinga min belawa ka bebik lo angoi vung vunga enge ngai twa ti chu rin dan po ka nei thiam lo boite ati chuan ama chu ka ena a chau me lu tu ka mu chuan ka khongai tak zet ka en re ngam lawa ka soidum chu soingal mai ka tumbok ma se sha du ka nei engki mi shelok vek te ro o engti ka chang khan nge kan in mu ni ma saber khan engtin mo chu engkim she chungin min lo chai kwal vel mai mai ani mo min chong lu tuka han thin rim dan tur po ka shelo ama ding chung chuan ama chu ka en renga min mangai thui soi te kha dot vek ka o chu zoi tak zet kana ni kana lu tu min mangai thu soi ka lo limpui thin em em te kha alim vek an ni ti chu oi har ka ti ka thin lung zong zong in ka mangaya hetiang hian tu mi pa ma ka mangai thei to po ka ring lo ka ke che chiang em asin ai ani lo engkim khathu dik vek ani ka du chi a ka mangai bok che do tani lo ti in min ron khoi tuma ka lo tol tung vat thung dot vek ani dot ani lo atir te tang khan dot engma lo kan in mu masak ber ni khaila sha em I ke ti na tum kha khamini khan ke chuan ka u bel pa fanui ni ti ka shidai to sin nai che ka tum ngai lawa ma se ka du lo dan hli rin ka oma I hlata ka thei lo te kha ka in ngei changa thina sin ma se anua ka thil chat chwa chu mo ke hian ka lo mangai tak zet che ni ti hi chan che ka du lo khongain ka thu soi hi oi ro hetiang bo ro hi bo se kan pani in nun bul kan tran thadon ya o nang le ke chau athu soi chung zong chuan ka lo en renga amit minga chuan athu soi chu oi ngei turin min du ti po ka sia ka jing hlel lo ma se hi tlat to ni apute nen an in ngai zong ti kan ni mai do na sin ka lo ti a ka thu soi chu angai to zui niang angoi deuh wang ka lo en reng ringot apoi ka ti lo ti chu ka chan na do na ni atan chuan apoi lo ni mai thei du viau ma ila ka let le rem to lo ka pa ka tiam to a chu ka ti lo tling tur ani ka pa tan ti hian engkim ti top to zo kang ti in akut min von na chu ka la thla a min thei ngil la ke pon thei ngil che ka tumang tia kal mai ka tum chu min lo poting ka pom lo a ti ni chu I pom le pom lo in zia nei to lo tuna chuan engkim a top to ti in ka scooty a chuan ka chuanga ka tlan chwa ma chuan adin na lam chu ka hoya noi lama bi ngura ami ta tanga mi tui far chu chiang takin ka mu thei a chap tuna hian engkim thei ngila vanem ka du a oma beya thamwang taka ka du thil thleng thei lo tur hlir ani ka ngai twa chu a dan chu mu shi ka ti em wang chuan ka tlan chuak min lo en zui em ti tak ngial po ka shelo ka mit tui chu atling piawa ka khong mu te chu a phevek mai ka dik thei lo wang chuan scooty chu ka ti dinga ka mit tui chu ka noi nok nok chanu ti ri ka shat wang chuan ka nung lam chu ka ena mei che pakhat thi lo dinga makti mel deuh hian min lo en bok I tapem ni ati chuan lu ka lo buk khum ringot tingi a ti in min ron pan na ya
dan chu mak ka ti ka mi tui chu ron shu a min ngai to mel em mai le ngal ka din na bula thu thlenga chuan kan thu thla a ka voi khat mo na ni wang chuan han biak dan tur po ka shelo tungei ni ka ti chuan lili kania lili pari nang ve ti in anui sen sena amel chu mu nuam tak zet ngur than sangi tingi cha a I mo sota ka kalpel che khan mi papa khat nen in loading kha ka mu chewa I bial pa mi a chen chenge ti in zo na min zot ngala ka en dan wang chuan nuam ti le che lo niang sui kher po ngai lo nia ka tong thei ve shim shima ke chu sui om le om lo po ka shelo a upan min hauna sa theilu tuk a ti le ngal zung zunga a dan chu anom mel ka lo ti tuna tak chuan a dan hi ka otani KEIMAH ka chena ka ti chuan mak ti mel leuh hian min ron mela a mel chuan nui te lam lam a ti za do na lom le oi tinge a chiat lo mel te reng nen a kop chenge arim lo alom ke chumo arim lo ti te hi kapom ve lo a rem lo chuan chan om tura ka nga ya chu a chan chu ti bo dan zon mai hi a fin thlak zo ka ti rem lo chu ti rem tral ka tum thin ke chu ma se mishing kan in anglowa a ti chuan ka ngai to neu newa a rem lo chan chu chu tia han ti bo ngot chi ni lo watin ni ama bok chu ron tong le in ka thuruk pakhat ka shilang che o du deuh mai pakhat ka nei ve a tuna po ama muturin ka chwaka ma se ani chu abial nu nen an lo chuak da ya ati chuan ama chu ka en wata ala nui tho ibial pa ni lo ti na mi ala ni lo enge umzia ka tleirol tira tanga ka star nia a u chan pa nia a chelo lutuk kum som panga ka ni in ka bema ma se ilanaw pang lutuk min ti a anna vedet tuna chuan kum ka tling tu a kan in ngai zong ve trep tu ang ati chuan ka mak te lutuk chu kalau en top ringot anu ila chu azat mel em mai le ngal mak ti vak su voi jet ka bem to min la chang lo ma se ka bem hlotlin hun chu ala om ve do na lom ati le lai chuan a bek a laia a phone da chu ron ri a en chuan a chang ngal wat an in biak na chu kalau ngai thlave renga a u chu bian yang a vin khop tingi khanu nen khan an chuak ti min shil lo ka kal thlona ni ringot alom min ron try vat ro ti in a vin pong ponga an in yal na chu kalau ngai thlave reng box si a nuam ka ti chia lo ka phone ka en chuan miss call lo om nuala tuma chu ka call back lo WhatsApp a biak moi chu message ka thona ka tel lo man chu lo in hlan fel turin ka ti a ka kalpe lo wang chuan chuan lam min lo siam sak mai turin ka ti bok lili chu ka bula ron thu thali a chong le ngal bor bor mai nula naw pangte ni ka ringa ami zia in hi chuan mi hausa fanu in tinau takte po ang ma se tun hun rei lo tia ka mu dan ero alet ling thok thung min biak reng wang chuan ke po ka chong vele china ka ipik lu tuk te kha ka re deuh sotin ka shia a star pa chan chin chu beng kham khopin min shila adu ve hle ni mel chutia kan in kom lai chuan kan bula bai ka lo dinga lili po ding wat ka u ka kal to mayang ati chuan ole I chang tu pa chu I bem thlungei don nia ka lo ti ve bok nuama ti ve khop mai lili par midang bula chang tu pa ti zia su ti in a u chuan a lo hawa lili chuan enga waka ngai lo niang kalam ron huin abana ron vai lo lo mai an tlan chuak ta chu ka ruak khwai mai in ka shia kepo ka scooty a chuangin kan in lam chu ka pana ka ril ru chuan bo to le liam to te chu ka thei ngilanga ka nei chun hi ngai hlu berin be se na nen ngak lel takin mahun chu ka clear thei to nge yang ti in ma ni chu ka in shila in ka thlen chuan tu ma an lo la thleng lo niang are khopa ka pindana chuan ngoi ringin ka mu a nun hlui du om takte ka chui kira nuam ka ti kamu hil don ti a thom ka shia a mi patong ri te ka shele zeu chin ka pindan pona in be thom chu ka she chiang chia lo me che o chu biak moi ni tlatin ka shia a an thu soi chu ka ngai thla chianga lalming sanga o po ka she tel tlat chiang deuh zok chuan ka ngai thali a an in hial ni mai in ka shia biak moi in nangma wanga torna ti he tam to lutuk khongain kalro ati chu chiang takin ka shia ming sanga channa ero azoi deuh nge ni ka she theilo engtiangin nge turi shami idu hun hunati na turin ka chanu thinlung hi ka phallo biak moi bokani enge anti chau ka enang ti tu o chu ka hailo
lalming sang me che mi tui hi thil hlu takani a mi tui ti tlak sak to chu pan le to su me chia chuan mi tui ti tlatu a in shukul sak tun ma mo zok biak moi bokani chu mi tui chu keimah wang ani keimah bokin ka shu hul le ang engkim ka siam thale vekang ti in an in hnial li ka chanu chuan lo lu phal lo ni mel an in hnial thom chu mu chungin ka lo ngai thla lalming sang a tumru lu tuk chu ka huna tang chuan ka lo ngei ve tak zet biak moi chu hnial ne lo aniang an thom chu a re tel tela engkim ka siam thave kang ti lo shil ro ming sang an ti hnu pen son thom ka sia ka thin lung chuan ko le ta du ma se ka ngoi reng thung ni hni aliam le to vo in hian ka na tho na lama ka let le to do na lalming sang a re mak chuan ka ril ru ti nuam lo ka pa ti nu pa chuan kan in kara top to ti an sia engma min zot ngai lo ka pindana ka in siam mol mol lai chuan ka pa nu pui thar le ka mi pa mangai em u naw nu chu lo lu ta kalaka aswal po ni lo ma se ka be thadu lo ente than sang ti in ka bula ron thu thla ka ngai sak du lem lo ni zana ipanen boyne nain chanchin kan suya ati chuan ama chu ka en zoka re ro ni lo thung chuan keimah ni wanga in kara top hi ipan nuam lo ti lu tuka ti in ka kut chu ran wana engma ka soi chuang lo midang soi dan tur chu sira nolin in kople thei mai lo mi imangai zia ka sia kanau puna mangai lu tuk che ti ishat kha ka ril ru shemia lo chuan a soya soi zo me ro ka du lo min en reng wang chuan kan nu na hian thu kan nei hlei nem mihring hi chu thingkung ang mai hi kan ni thli in alen na lam lama then kwal vel mai mai ma ni du dan po thei lo keimah ni du dan in midang du dan kan ngai pui mo ma sa chu thli chuan kan lama tran lo chuan kan du angin kan thei ngai lawang ka ti chu thli chu keile ipa kan lo ni ang ati po chuan ka chang to lo ka ril ru ka siam fel to tlatani keimah in ka pa za na ka ngai pui mo zok nangpon ka thutluk na hi min pom pui ro ti in ka ding chhuaka ti ngai na vak min shipik lawan yang engma soi to lo biak moi ne na kan in siam zo nu ka pan pon thleng min thla kalunga leng le ngal de rin ka sia jamdin an min thla don wangin kan man mo lem lo in enkol thar ti in ka pa chu ka cha le mol mola tuna chuan enkol tu tur thatak nei to tlem chuan ka ngai thata deu ramdin a motor chuan kan in khal chhuaka biak moi nen chuan hla play in an zai pui ala an bo rak chu ka po phameu lo zar kot kan thlen chuan motor chu ti dinga shil hai zeta ramdin a ka va en chuan biak moi hian ka bial nu mu cha ka kan va bi zwayang lo ro ti in an pani chuan an chuak ngal thara ka chang man to lo ngoi rengin motor chunga chuan ka lo nga ka rin ai nan rei ka do thei nei na tlin to lo che pani sit nung nge nga ka lo chin diar lai chuan motor lo lut chun ramdin a ten ni ka ring ngoi reng chuan motor chu ti nunga ka mel pe lo kan tlan zela an ngoi rei em wang chuan ka meng chhuaka biak moi chu lo mia lo a khal tu mel ka mu chuan ka rin lo lam dai ani nang heta ingi ron ti ka o tang po chuan mak ka ti zia chu shat ka ring side glass atang chuan min ron mel zewa engma soi chuang lo lalming sang khonge ramdin ate ka tho soi chu shelo ang makina chu ka ngai thei lo motor hi ti ding ro ka tho soi ngai tharo ka tho soi ngai pui mo lo zet hian ati ngai thlak tum na ka nei lo irwalin khoya ma ka kal don lo lalming sang motor hi ti ding vat ro traffic point na ding turin min du ami lo ngoi ro ati le phei chuan ngei to tak ka ni atlan chung chuan ka tong to lo ka chante chu ka khola an chang thei buk si lo reife kan tlan nu in pakhat na kan thlenga an ma ni in ani ti ka hai lo heta hian engwangin nge min hruai ti in kan ma zo na in lian pui ding chu ka mela he pa thil ti tum hi ka she hau lo ka zo na min chan lo wang chuan ma chu ka ena ka zo na min chang ro engwanga heta min hruai ngei ni ele ka ru che ati mau mai ka rin lo deuh thila ron soi wang chuan ka en hu ani la chu akhi ang suk chu ka dan chu ka she thiam lo ka shil ngun to te reng nen engma hi she thiam lo nge ni a she thiam lo lui zok po ka she to lo ngai to vak to chu engkim ka ngai to vek to
ti in motor kong khar chu ron honga eng tik lai khan nge lo chuk po ka shelo boite a ron ti le chuan ama chu ka ena tuna amit menga ka thil mu hi ka soi thiam lo eng wanga hetiang thil hi ti nge ni ang zo na ka nga tak zet chuak tura min ti le wang chuan ka nial to lo ka chwa rual chuan ka kudaron wana a muya sik tir nuwa in lam chu min pan puya eng ma ka soi lo in chung kan lut chu apui tak zet kan in po lian ka ti to nen kan in ai po na la lian zok ka hoi kwa laya athuron soi wang chuan ama buk chu ka en li a kan pania kan chen na tura ni hi engai ngai dan a ti ni chu tinge lulul em mai ni tinge midang ngai dan mai chui ngai poimo an ngai dan ai chuan keimah ni hi kan poimo zok ta yasin ishe thiam lo ani ka she thiam lom ipa pon engki ma pomasin nang le ke hi engwangin nge kan shan ngotang chu zo na chu ka chang thei hau lo ka ngai to na boy ani ke hian midang ngai dan tur ka ngai poimo wangin ka mangai hi ka tina ti na em ni avoi khatnan ka thutluk na siam to chu ka ngai to non li a engkim chu keimah wang vek zok ni in ka shia min mangai em tu chu midang ngai dan ka ngai poimo lutuk wangin ka lo chan che pani ti ka she chua ka kapapon kan in ko parem ti nu apo keiman engkim ti top ka tum lui ani kha ka thutluk na ka ngai to let nu a ka thil sha chwa le tak chu engkim hi keima thiam lo vek ani ti hi ani chuan min mangai em wangin min kalsan tum chin ngai lo chu mangai na dik tak ani ang ti ro ti in ka in shila van nei ka in ti tak zet ngur than sang midang ngai dan ka ngai poimo ve lo ke chuan nang ma chau ka mangai che khongai in min kalsan tum to su ti tu chu mi tuitling piao chungin ke ena tun mai khan ka ngai dan zong kha dik lo ti ka sia a ka mangai tan hian tu ngai dan ma ka ngai poimo tur ani lo doktor ka o chu khur lo chau khongai in min kalsan su tunge a mangai thu shil tu che kha keimah ngur than sangi ka ni kha ka ti chuan ka thu soi wang chuan min ron kwa thlopa tuna chuan ka omna tur dik tak ka sheta kan in mangai na chu engwang ma in ti top ka tum to lawang ani le ke chu kum khwa le thi nu pi alam thlang in kop tur kan ni engtianga har sat na le sel na po tok ma ila kan pal tlang dun zel to ang ni aliama kum hiala veita kama ka pasal le ka fapakal chu ka thlir renga ka hlim tak zet ama ti in alex lal roi zela kan fapa chuan min lo awa ka dulpor al chu domin man mo takin ka kal ve ngal ka pasalin kan fapa pom chu ka ena ka hlim hlia mai ani vo in hi biak moi le mangai sanga te in nei ni a kan sung kwa in biak in lam kan pan mek bok kalwatang u kan tlai don ania ti in ka pasal bana ka chela min ron chel be pa hian kal mok zel su idul par to si itlo swalanga sin ti in wang chang in min kalpuya kajil ru nen chuan in mil lo takania biak in kan va thlen chuan an lo kim thup to a atlai pol chu kan ni le chiang khop mai ramdina ka mu chuan an thutna lam chu kan pan vata ka fapa in ramdina mu chuan apu ti in aban ngal vat ramdina pon lo ban ve ngal ka fapa hian ramdina hi apu ti na kautlata atir kha chuan adu lo viawa ma se an in kaungun tela ramdina pon apu ti to hi chuan alo chang ve ngal vat thin biak ina kan thu thap to a maunu le mau nei tu te chu an moi ngang mai in nei thu tia man chamlai te chuan kalo en ngoi ya an hmela hlimna ka mu chuan kalo hlim ve tak zet in nei hun ser zo nu chuan thla te kan la hawa ramdina te pon an nu pa in an lak pui ve a an ni po an por ul to an nu nen chuan abial nu dang te angin an in koprei lawa adu ve hle niang thani po an in ngai zon ma in an in neya makti viau ma ila ka chan thaberin adu tak nu puya niya kalom pui lu tuklat zanria kan ei lai chuan ka rin lo deuh ka hmu hlola atira ka zon ru ka hmu si lo te an ni po chuan min hmu chu makan ti ve mel khopa du sakamol chuan makati mel rin hlui nen chuan kan omna lam chun lo pana in lo kal loi mukatia in dammo kalau ti wata pasali nei tu elo lal du sakapui chuan ron ti a kabula thu chu a mu ve chi anyang in nei to chiang mai atili a rin hlui chuan alo khapwat reipo kan in kom man lo ka chau deuh wang chuan ming sang an horota kan kal san don chuan in mule turin kan in cha thlapa lal du sakapui chuan inge shet ni atum bura mi po chu mel thadu lo
kan kalma chuan biak moi chu kan hmu le loka mi khwalan tam em wang chuan du angpon kan in be theilo in kan thlen chuan ka chaw khopa ka ke te chu avung le vek to in ka sia ming sangan ileksa mutir nu a ka ke min me saka hei chu zantin ati thin dan ani ka pasal hian a thei ang tokin min duata voina tur ka nei ngai lo kan hun liam to a ka thutluk na siam bang khan ka in sir ngai lawa kanun chu ka pasal le ka fa tin en hlim takin ka manga ril ru ha na tur dang ka nei lo ti theiang ka dul chu chu la tun tum chu mei chha ni ka ring tlat a pet khat e mai ati chuan ka lo nui hok hok ka ti tak tak nangma ang che afanu mel tha kan nei don in ring tok zet hian ati a ka ring hlel hau lo pa a engi ni ta nu i a o tang chuan a muta chhuak ani ti ka hai lo ka mangai che ka ti chuan min ron kwa tha sau sawa ka dara run fopin ki pon ka mangai che ngur than sang ati chuan ka hlim veng veng mai ka pasalin ka mangai che ti hi chu ka ngai thaning the ngai lawang ni tin shat non ka du bok ka pasal du tak doctor lal ming sang a sui nge hi ati ra tanga top thlengin kan pa ni in kan thon thu chu kan Ziaktu na har sat na le boina in chen na chana engkim chu kan pa ni in kan pal tlang du na kan thon thu tanga ka thil shat chwa chu mi dang ngai dana in mat su ti hi ni kan in mangai ton phot chuan engkim kan pal tlang dun the ani chu wang chuan mi dang hne na kan thon thu ka hril changa pianga ka soilan to tur chu hlim takin atop kan khar ani ti hi atop ta